Selrunpui Voice ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk a che u. Pi Marli Vankung chu Mizo hmeichhiate zinga a hmasa ber ni turin leh Mizoram Judicial Service atanga a hmasa ber ni turin nimin October ni 13, 2021 chhun khan Gauhati High Court Judge atana lak luh a ni a. Justice Marli Vankung hi High Court Judge atana High Court Collegium rawtna chu Supreme Court Collegium chuan September ni khat 2021 khan a lo pumpui tawh a. A ni rual hian Gauhati High Court Judge atan hian ukil pathum leh Judicial Officer pakhat an vaiin mi panga chu Gauhati High Court Judge atan hian rawt an ni. Rawtna chu India ram President chuan nimin piah October ni 12 2021 khan pawmpuiin High Court Judge atana ruatna order chu tihchhuah a ni a. Chuti chuan nimin October ni 13 2021 khan Gauhati High Court Judge atan hian lak luh a ni ta a ni. Pu Arnold Thazuala, MJS retire in a lehkhabu pakhat Mizoram Judicial Service tih a ziah a, Justice Marli Vankung chanchin a ziah hi tlema siam rem chungin kan rawn tarlang dawn a ni. Justice Marli Vankung laiah hming chu Marli hmangaih engi Vankung a ni a, March nili 1964 khan Aizawlah a lo piang a. A hming bula Marli tih hi March nili tihna nia sawi a ni a. Vankung tih hi a pa Chenkual Vankunga tih atanga lak a ni. Zirna lamah chuan Delhi University atangin LLB zawin Jawaharlal Nehru University, New Delhi atangin Philosophy subject-ah Master degree a nei bawk. August ni riat 1989 khan Sub-Ordinate District Council Court, Aizawl-ah Additional Magistrate atana lak a ni a. July ni 11 1996 khan Mizoram Judicial Service Rules, 1989 na hnuaiah Judicial Officer Grade One ah hlan kai a ni a. April 24 khan Additional District Magistrate, Judicial, ADMJ, ah hlan kai leh a ni a. December ni sarih 26 khan Law and Judicial Department ah Deputy Legal Remembrancer kam Deputy Secretary hna a chelh a. July 28 na Mizorama Separation of Judiciary neih a nih khan Justice Marli chu Mizoram State Legal Services Authority Member Secretary atan September ni 30 28 atang khan dah a ni leh a. Kum nga zet he hna a chelh hnu hian Lunglei Judicial District ah District and Sessions Judge ah February ni 26 2040 khan dah a ni leh a. Chumi hnu chuan May ni kua 2016 khan MACT, Motor Accident Claims Tribunal, Aizawl-ah Member cum Presiding Officer a ni leh a. Chumi hnu chuan August nili 2016 atang khan Legal Remembrancer cum Secretary, Law and Judicial Department, Government of Mizoram hna a chelh leh a. Chumi hnu chuan April ni riat 2021 atang khan District and Sessions Judge, Aizawl Judicial District hna a chelh chhunzawm leh a. He hna hi High Court Judge atana hlan kai a nih thlengin a chelh a, tluang taka a thawk a nih chuan High Court Judge hi kum 62 a nih thlengin a thawk dawn a ni. Justice Marli Vankung hi Republic Veng Aizawlah a pasal fanau te nen an khawsa mek a, ani hi Mizo zinga High Court Judge ni thei palina a ni a. A hmasa ber chu Justice T Vaiphei niin ani hi a retire tawh thung a. Tunah hian Justice Michael Zothan Khuma leh Justice Nelson Sailo te hi High Court Judge ni mek te niin anni pathum hi Advocate atanga High Court Judge a hlan kai te an ni. Justice Marli Vankung ruatna lehkha hi kan en chuan Additional Judge tih a ni a. Additional Judge a kum hnih an awm hnuin an performance a chhe viau a nih loh chuan Permanent Judge atana ruat an ni leh ang a. Amaherawh chu Additional Judge tih a nih avang hian High Court Judge an ni chiah lo e tihna a ni lo a, sorkar hna pangngai kalphunga probation period ang hi a ni ber awm e. Tunah chuan High Court leh Supreme Court Judge te ruat dan kalphung hi tlem a zawng lo sawi tel ila. India danpui Article 124 Clause 2 leh Article 270 na te chuan Supreme Court Judge leh High Court Judge te ruat theitu chu President of India a nih thu sawiin Supreme Court Judge a ruat an nih hmain President of India chuan Supreme Court Judge ni mek te leh ruat thar tur awmna High Court chu a berawn hmasa tur a ni a. Chutiang deuh bawk chuan India danpui Article 270 na in a sawi angin. President of India in High Court Judge a mi a ruat dawnin Chief Justice of India leh State Governor te a be rawn hmasa ang a, Chief Justice ni lo Judge pangai ruat a nih dawn chuan a ruatna tur High Court a Chief Justice chu a be rawn bawk ang tih a ni. Supreme Court Judge leh High Court Judge a lut tur hian exam paltlang ngai a awm lo a, a ruattu turin tling tawka a ngai a nih chuan Judge atan hian ruat an ni thin. Supreme Court Judge atan hian kum nga tal a High Court Judge lo ni tawh emaw, kum sawm tal High Court-a Advocate lo ni tawh emaw nih a ngai a. High Court Judge tur pawh hian Judicial Officer kum sawm tal lo ni tawh emaw, Advocate kum sawm tal lo ni tawh emaw nih a ngai bawk. Supreme Court leh High Court Judge te ruat dan kalphungah hian kum 1993 atang khan tuna kan kalphung ni mek Collegium System hi hman chhoh tan a ni a. He Collegium System hi Supreme Court thutlukna behchhana siam leh duan a ni. He kalphung ang hi chuan Judge ruat an nih dawnin Supreme Court Collegium chuan Judge atana a rawt leh pawmte chu President of India pawmpui tura chhawp chhuah niin anin a lo pawmpui chuan ruatna order tih chhuah a ni ta thin a. Supreme Court Collegium hi tun dinhmunah Chief Justice of India kaihhruai niin Judge senior most dang pahnih chu member an ni mek bawk. Collegium-in judge atana a rawtte chu sorkar chuan a lo sawiselin siam tha leh turin rawtna a siam thei a. Amaherawhchu Collegium chuan a lo ngaihtuah that leh hnuah a rawtna ngai ang bawka rawtna a siam nawn leh a nih chuan chu rawtna chu sorkar chuan a pawm ngei a ngai tawh thung. Judge te ruat dan kalphung hi sawiselna a nasa viau thin a, Collegium kalphung hi a lang tlang tawk lo tih ngaihdan hi a ri ring hle bawk. Chhan hrang hrang avangin Supreme Court leh High Court judge te ruat dan tura thuneitu National Judicial Appointments Commission din a nih theih nan National Judicial Appointments Commission Act 2014 chu Parliament-in passed in chu dan nena inkawprem thei turin India danpui pawh a siam tha a, Constitution 99th Amendment Act 2014 tih niin April ni 13 2015 khan Gazette of India tih chhuah niin chumi ni vek chuan a taka hman tan nghal a ni. Sorkar laipui chuan Supreme Court Judge nilai Anil R Dev chu National Judicial Appointments Commission ex-officio member atan a ruat nghal a, chung thil danpui siam thatna leh National Judicial Appointments Commission Act 2014 te chuan India ram dan leh hrai rorelna inpui ber Supreme Court chu a nghawr nghing nghal dawt a. National Judicial Appointments Commission Act 2014 ang chuan Judge atan politician ten an mi duh zawng Supreme Court leh High Court Judge atana an dah luh theihna kawng zau tak a inhawng ta nia hria in dan rorelna in dan hranna, separation of judiciary, lungphum chu sawi nghin a ni tiin Supreme Court Advocates on Record Association chuan Supreme Court-ah writ petition a theh lut ta nghal a. National Judicial Appointments Commission Act 2014 leh Constitution 99th Amendment Act 2014 te chu nuai bo a nih theih nan khinna an theh lut ta rup mai a ni. Chuti chuan October ni 16, 2015 khan Supreme Court-a Judge panga awmna bench chuan National Judicial Appointments Commission Act 2014 leh Constitution 99 Amendment Act 2014 te chu danpui kal a ni e tiin a thiat ta a. A pangngai angin Supreme Court leh High Court judge te ruat chungchang chu Collegium system-a kal a ni leh ta a ni. Tuna Chief Justice of India ni mek Justice NV Ramana hian April ni 24 2021-a Chief Justice of India-a lak luh a nih hnu hian Judge indaih lohna nasa tak mai chu a vei hle a. Tun hnai maiah khan mi 68 te chu India rama High Court hrang hrang 12 a Judge a ruat turin Collegium chuan sorkarah rawtna a thlen a. Chung zinga mi 44 te chu ukil ni lai mek niin mi 24 te chu Judicial Officer an ni.